he khovela kan lo pian chu lim phat hian pathianin rim takan hnathawk turin min duang te me umei amaro chu mi then khat ei zonna en re poa mi tamzok ina kan du lo tur nun na thap ti chiang ngoi ang chi hi chu arab thakin ara thei thak le zual kan ti thei mai ang chu tuna ian lai me khi mu nam enin ilo en liam satia pal hlawange ataka thil thleng ngai soinaram hun pakhatami ania kolani chuak chiara afura thal po soilovin hetiang tlang pangpera chelutuka ei zong lo thei lo an nei dan chanchin ngai nom takhi documentary bu sei me kania a full video ian du tak ani chuan min lo like a min lo share a min lo subscribe a min lo comment sak ve nge tur chawin thir tu zong te ka som tak meu a chau